When a movie kan entur hi Indonesian drama film munam tak mai niin a film hing chu True Blue Stripe ani. He movie a hian high school zirlai in ngai zong ta chanchin kan en ho don ani. High school zirlai no pang ho chu ron langin zirtir tu chuan an exam na an grade chu alo hril meka. An zinga chuan dara le bima ta ron langin dokan pakhat intro min an thu do na. Dara thung chuan grade thatak muin bima chuan grade chetak am thunga. Zirtir tu chuan dara kianga thut po chu atana za thlak thu hrilin akthian dangte ho thung chuan fiam tu thona na mangin indate ba ngai tu alo thu chu an lo soya. School ban nu chuan dara ina kalin na khuma chuan an oma. Bima maite chei saknu chuan dara chuan phone chu la in an selfie du na. An thalak chu Instagram a upload tu thu sei chuan bima chuan du lovin a phone chu lak tumin chu saklui atuma. Ti chuan bima chuan an thalak chu post lo tura ti lein dara po chuna ti lui bik talo. Ti chuan an boruak ta chu in thlak tranin hun chun mang dun ta ni. Chumi nu chuan bima le dara ta chu puanin zon rial chung alo langin bima chuan dara tinom nan zona chi sang sang te azota ma se dara thung chuan anom dan chu tu ma bula sei chuak lo tur chuan atia. Ti chuan thakhat nu ron langin an thian nen chuan zan ri ei turin an chuaka. Ma se dara chuan an thilei tur vel rim riat chuan aluak ti chuak hle in akal tanghal dei boka. Ti chuan bima chuan dara chu thlain anu po chuan alo ngaka dara dan zong zong ta chu anu bula chuan a hrila ma se an thilei wanga chuan an ngai vek zoka. Bima kaliam nu chuan anu chuan dara chu abial pa ni le ni lo zotin ma se abial pa ni lo va thian men ni thu chu hrila. Ma se chumi nu chuan dara chuan a unau nu pupet hena chuan dan chu hrilin anaw ina ti turanga ti po chu engma ti pai lovin pupet chu na u chu angui de uruina hriat thua hrila a period lai ni thuna sang ve mai bok. Ma se dara chu na dan chu hrathiam lovin aril ru ha lutuk chuan bima va biain ti chuan pregnancy test kit chu an valeita tin test kit chuan nawa pai thu chu aron ti chiang ta. Chumi nu tang chuan bima chuan dara chu mu lo dan tur le biak lo dan tur phet chu azonga. Ti chuan bima po ho nu chuan a chung te chuan a che dan chu maktiin a chan chu taxi man wang le a bike skula thai hil wang chu nia. A chung ten chu ten ho chiam wang chuan bima chu trap nge in. Ti chuan bima kal nu chuan apa chuan ti boizui to lo turin atia. A bial nu nen an thana wanga aril ru na ni arin thu chu asoya. Ti chuan bima le pa chu in bein bima po chuan thilpoi takati thu chu hrila. Ti chuan apa chuan dara hne ngai dam dil tur chuna rona. Ti chuan bima chu dara mutura kal ngalin dara chu clinic a po kalpui tur thu chu hrilin. Tina duni pot chuan no te chu an ti tlak mai tur thu chuan a hrila. Ma se chak to lem lo chuan kong khar chu a khara. Atuk chuan bima chu na thian te hna chuan clinic omna chu zota ma se darai ne nan chungchang chu a hril chuang lova school project an nei na mi turani thu chu a hril ta zoka. Chumi nu chuan an patnin no te ti le tur chuan clinic chun va thleng ta. Ti chuan dara chuan mei chedang nau ti tlak tum ve tho mu chuan hrom ti hlein chulai hmuna tang chuan atlan chuak ta ngal dei boka. Bima po chuan zui ve ngal vatin ti chuan bima chuan kirle turatin ma se ani chuna kutchula ina dul chu a khoi tira. Dara chuan bima chu engemuni tak hriati neem tia zotin anu in pupeti pailaya adula khoi chuan note nge ani ti chu a hriat thei thua hril chuan. Dara says she can't do the abortion. Bima says he will always be with her. They shall keep the baby, but keep it a secret until they graduate. He advises Dara to find ways to tighten her waist. Dara asks what will happen if their parents find out. Bima says it will be embarrassing at first, but their parents will forgive them. Chumi nu chuan dara chuan anu bula chuan anom sam lo thu le skula kal lo tur thu chu hrila. Bima po ron thleng zuin a hna chuan school uniform plus size chu aron pe a adula len nuwa a hak turata na ti thu chu hrila. Dara thung chuan ama khuata na alungai deuh thu hrilin Korea Rama University kal chu chak berani thu chu hrila. Tuna ero hetiang hi ni ta sia. Tin bima thung chuan ani chu khoya po omse ammangai na lama tantlat tur thu chu hrila. Engkima thatle tur thu chu na hnema. Atuka chuan mi paho chuan bol chu petin mei cheu po ti pa chuan lo thu deuh thapa. Chutia dara thut mek lai chuan an bol pe chu alama ron kalin alua tak mei chu na fuwa. Dara chu lu hei lein zirlai dang tele zirtir tu te po chun ron thleng hal fata.
Dara chuan bima hne na chuan apum chu na ti thu le anau pai po chuan na ti ang ti a hlo thua soi chuan midang ta chuan an thuruk chu an hria chhuak pha ta ani ti chuan bima nu le pa le dara nu le pa te chu skula kavin thil thlen dan le dan zong zong chu hriat an tum ta a dara chung te chuan eng thil nge thleng tia zotin ti luina ni le ni lo te an zota tin bima chung te zo khi chu tlema do thei zokin ma se an ham hai hle thung boka ti chuan bima chuan athil ti zong zonga chuan mo phurna lak vek tur thu le no te le dara chu a en kolanga school an chol vele na po zon ngal tur thu chu hril boka ma se dara nu chu ala kalung oilo em wang chu dara chu bima an a en kol dona ni chuan tu na tanga en kol ngal vek turina tia dara chu an bula tura ti nu chuan anu chu a chuak ta ngala apa po chun engma selo chuna sui chuak ve ta ngal tin bima pa chuan an zawai chun in sum ram tura tin anu in sum theilo ero chu atap maya ti chuan bima nu le pa ta chuan dara chu enkol turin anin lam chu an pan puita chunglai mun vel chu dara tan chuan thil thar vek nin a chena in nen chun in anglo tak mai ania tin in chunga chuan bima nu le dara te chu in be in dara chuan apum lama thil na thip do thu chu a hrila ti chuan zana chuan bima khuma dara cholmek lai chuan choi tur pe turin bima chu lo luta hetianga ti chan chu ani nang maya ngai tura du wang nin tin bima chu na hne na chuan anum na veng vel chu mi an tam thu le bangte pana wangin thom te po arin thu chu hrila atuk chuan bima nu le patinen chuan in check up turin clinic an kala tin doctor chuan tuna hri chu no te din hun po a that thu chu hrila ti chuan anu po chuan doctor chu aruk taka zotin engwanga darai chuan pumna nei nge ni thu chu zota doctor po chuan chu tiang chu ani dan ve reng ani thu le ma se natlu tuk chuan enkol thatanga i ve tho thu hrilin nau china po thlen thei thu hrila tin dara chu hadama rilru ti ha saklo turina tia tin doctor po chuan dara le bima te po chu mulein an hne na chuan dara rai chung chu eng thil ma ti hrilo tura hrilin dara po chu thataka enkol le fui tharangai thu hrila achan chu kumthlingan la ni lo wang chuan ataksa chu naute pai tur khopin ala upat tok lo ba kha puitling ten an nau pai lai le an nau nei laia na le hroman torle deuh tho chu atora ngai don thu chu a hrila tin bima chu dara enkol thatura chain a thei ram chuan chu thatak tak aya clinic poron kal zau zau tura hrilin nau nei dan ve lo zirlok tur chu na hrila chuti mek lai chuan dara nu le pa te po chuan an thulo soita kha suit lein dara chu an hroi hole ta thawa an kal liam lai chu bima chu na lo en renga tin dara chu car seat nuwa chuan thuin anin lam chu an pan meka tinanu chuan dara chu ron en le tin ama mit muwa chuan dara chu eng tiang po upa po lo ni ma se ani chu atan chuan me cheno pangte takte le ven hima en kol renga langai ni ti chu a hria inan thlen chuan dara le nau chu in hmuin anau chu na hne na chuan anu le pa ten an ron throi ho chan le ama chung changa an thil relte an hril chem tina zota dara thung chuan engma hriat lo thu chu a hrila ti chuan anau chuan anu te le pate ten an ron tlo thu le an hne na chuan anu chuan no te nei huna ain kol tha thei do na hriat lo wang chuan an nu pa chuan dara no te chu fa angala tura ati thu chu a hrila chu thu hria chuan dara chuan anu le pa te betura kal ngalin ti chuan anu hne na chuan chung thil zong zong chu thudika niem tina zota anu thung chuan dara chu nu ni la tlin lo thu hrilin no te en kol tur chuan la in pe lo thu te fa te tan chuan hun le tha zong zong sen ralangai thua hril chuan dara thung chuan anu chu ani le nu hmangai na chu tiang ni sin engwanga dam doina khan min kal san le thla thlam ngei ni tina zota tin an thil rel dan chu bima po hril tur thu le ani po pa la ni ve vat tur thu chu hrila chu thu bima na hriat chuan apa hne na pui tura ngenin anu po chuan no te chu an tu ni dona engmuni tak ti turina tia chu wang chuan hmala ngala chingfel vat tur chu na ti boka tinanu chuan an thenom khoveng ten an chung ko chungchang an soidan chu ator thei to thlor lo thu chu hrila apa chuan ti turangan ti te chu ti du lo hle ma se atop chuan dara chungte ala biak tur thu chu hrilta a chumi nu chuan bima u diwi chu abula chuan ron kalin alaka chuna thinrimin ati thinrim em ema tina hlo ber zok chu bima boina chuan ama in nei na ngei po boina thlen tura nga in an chung ko chungchang chu engtinge ka soita kang tina ngai to ril ru hleya ti chuna tuk chuan bima le achungte zong zong chu dara chungte mutur chuan an kala dara le nu ron lang velein
anu chu a phone zongin alo man mo ema tin dara pa chuan ani chu hadam tura hrilin ma se dara nu chuan pupe tui hlo zirna hroyangai vat thu chu hrilin in alo ompo chu a man lo thu chu hrila tin dara po chuan bima chungte po chu ngak lo vakal turin atia a chan chu anu hin alom vak lo ani ti a hrethiama tin chu tianu le pate an thutlai tak chuan bima chungte po chu an ron lang zui ve ngal apa nena in chi bai zo nu chuan thuthlengah chuan thuin apa chuan an kal deuh thuta wang chuan thu pha choin an kal chan chu bima le dara te in kut sui mei tura an du thu chu nia ti chuan puithiam ma chuan dara le danang thlapin anin nei theita a chuti anin nei theita chu an pahnih chuan an hlimril ru hlea chuti mek lai chuan dara chuan note en kol dan te ti dan tur le note vei huna om dan tur le thoklak dan tur te chu phone a chun alo ena tin chung thila en zong zong te chu bima chu a hril ve zel boka tinani po chuan dara umti nom nan chuan ati angzel chuan ati ve zela an panhi chuan hun hlimom tak tak te mangdun thinin ti chuan chung thilte an zir zo nu chuan dara chuan bima chu school chol san lo tura tin bima thung chuan chol sana ngai thu chu a hrila tin dara chu lekha thiam jok hrim hrim thu hrilin dara po chuan note pailain anu atanga thil reng renga zir thu chu soya chung thil te chu phone atanga hriat thu hrilin note pa po afin ve thawa ngai thu chu hrila bima po chuan school chu akal le ngal tur thu chu soya chuti lai mek chuan dara pa chuan room atanga chuak to tur le in hnuai riak tur chuna tia ti chuan thuthlengah chuan a riak ta ngala atuk chuan bima po school a chuna valet ve ta ngal tin dara pa chuan bima tha tho tur chu alo hmu saka bima chu restaurant a thokin thlengsil tu ale waiter a chuna tanga dara thung chuan a zirna chunjom zel dan tur chu alo en ve mek boka thlani liam nu ron langin bima chuan phone a chuan game salo khel meka chuti lai mek chuan dara pumpo chu lian to hlein ti chuan bima chu school kal tam deuh tura hrilin a zir lai chu thil dang zong ai poa ngai poimo tur chu na tia ma se bima thung chuan na thongai thule an pahnia chena tur ina lei ve du thu chu hrila tin an nu le pa te na an chen ve reng theilo thu chu hrilin ti chuan du ai nanin hnial tamta atopa phei chuan an thinrim dun hlea ti chuan dara lung oi lo taka a thutlai chuan anu ron kala bima po chu anu na ron khola wang chuan man hmu taka kal ngai thu chu hrila dara thung chuan en polo en du lo atuka chuan dara thian te chu ron kalin dara chu bazar puya an ron soma dara po chuan nawa pai wang chuan ataksa thildang lam tam taka umani ti chu a hrefe tanta tin chung thil chu anu bula chuan hrilin anu po chuan a theiang tok chuan a thlamuan thina tinan mudun lai chuan note chuan a dula ron petin an hlim dun hlea ti chuan note tan hlate an play sakta a tina tu ka chuan an chung ko ho zong zong chuan dara in check up na chuan omin doctor po chuan note chu a hrisel that thu le mi pa ni thu chu a hrila tin dara le bima te ron langin dara chuna hne na chuan anu teite nu pa ron kalvat tur thu le an note fan lak tur chungchang vel chu soin bima tu thluk na dal lo chuan engma ama chuan thluk na anei lo tur thu chu a soya chumin hu chuan apatei le anu teite po chu an ron lang ve ngal that mel view ma se bima chuan an note fa ngan la tur chu phal big lovin dara thung chuan du box si tinan pani chuan in thana du thu hrilin Korea Rama University kal chu adu thu chu hril lea tin nu ni chu ala du hri lo thu le aswang to na te ti chatu anga note chu ngai du lo thu chu hrila tin an chung ko ni chuan ro relin amai ro chu an du dana chuan in lungrol nei theilawa ti chuan dara le bima te chu an nu le pa te ve ve nen chunin bein an du dan te in za sakton tura an ti hnu chuan an chungchang thu siam thaturin an pani chuan zana anin hmuwa ngai damin dil tonin dara po chuan atu thluk na lo siam to chu son lein anu bula chuan naulak chungchang chu adu le lo thu chu hrila tinanu hena chuan bima chu pa thata kani tur thu hrilin anote lo piang tur tan chuan thu te azia saka chumi hnu chuan dara po chuan note chu himdam takina nei theya ma se ama jok chuan harsat na tok tatlat mai a hena chuan operation ti ngalangai thu le ani chu apasalania tu thluk na chu kuta thu chun hrila ti chuan vanei thlak takin operation po chu akal tluang hlea chumi hnu chuan doctor chuan dara chu Korea Rama kal thei thu le vanei na nei tur chuan tu sakna hlana atopa chuan bima le chungte chuan note chu pomin bima le dara te po chuan in thlana nu hnung chun neya ti chuan dara kal liam don chuan
nui chung chuan an kut vaya in mang tha in an kuta chuan anin nei zung bun kha an la bun reng bok ani. Maybach music. Can anybody out there